Ramhuai hnathawh mak chu Bai Zorinsanga. Tun tuma ka han sawi ve tur hi kan nu pu Pu Chalkhuma thil tawn a ni a, ani hi tunah chuan a boral daih tawh a, a boral kum pawh kha kum 25 vel bawr kha a ni awm e. Kei phei chuan a hriat pawh ka hre ve hman lo va, Mahse, kan nu hian kan inneih hnuah hian a pu chanchin hi min hrilh leh zauh zauh thin a, pasal tha a nih thu te, sa pawh a awkin a kap hnem hle ni awm a, tin, thil tawn mak tak tak pawh a nei ni awm e. Chung zinga mi chu nupui a nei hmaa thil tawn min hrilh chuan ka beng chu verh hle mai a, ka zawt chiang ta a ni. Tichuan, Pu Chalkhuma te hi a nunau hi mi pariat lai mai an ni a, amah hi a nunauah hian a upa ber a ni a, a naute ho lah hi mipa lampang chu a naupang lampang an nih deuh zel tak avangin ani chu a pa a boral tak hnuah chuan chhungkaw pa ber chu a ni ta deuh chawt mai a. A nu lah hi hmeichhia pawh a awm nem chi a ni bawk nen a koah chuan an chhungkua chu an lo innghat ve hle ni awm e. Hetiang hian sawi chhunzawm ta ila, Pu Chalkhuma tawngkam angin, Kei hi ka rawl thar chhuah hlim, ram lampangah tang rual ka ni atang khan kan hun laiin zirna te uar ve vak hek lo le. A awm chu awm ve tawh mahse kan chhungkaw dinhmun khan a zir ngang si lo va. Khatiang khan a ram lampangah khan chhungkaw tan naupang te ni chung khan ka feh chhuak ta chawt mai a, a chang leh keimah chauh ten ram ka riak a, han hlo em em tur hi ka tawng ngai lem lo a ni. Tum khat chu kan ri te ho nen chuan thlam hran chu nei tho mai ila i riak khawm teh ang u kan ti a, hemi kumah hian sapui hi a hnai viau thin mai. Silai te kha kan la nei ve deuh mai si lo va. Ramah chuan kan hmanraw neih ramsa leh ral laka han inven nan pawh kan neih that ber chu fei leh chempui kha a ni deuh mai zel a. Chutiang chuan ramah chuan thlam khatah chuan kan riak khawm ta ringawt mai. Chhunah chuan chhunah chuan keimahni lo lampangah chuan ka va feh thin a, mahse zanah chuan kan rite thlam lian tak maiah chuan kan riak khawm mai thin. Fur lai a ni a, hnim leh bawh chu an pahnih hnih chuan an thang duh khawp mai a, hnathawh pawh ka tul viau mai. Zan khat ka mu chu ka mut dawnah khan ka lu chu a na deuh riai riai mai a, ka thiante ho titi pawh chu ka zawm peih ve vak lo. Tichuan zanriah eikham ve leh ah chuan ka zam ka zam mai a. Zan chu lo tlai zel a tichuan kan mu ta thuai a ni. Mumang chu ka lo nei a, ka mumangah chuan hmun nuam em em maiah hian kan lo awm a. Ka awmna kha ka suangtuah phak piah lam daih hi a ni a. Tin, engkim mai kha faiin a lo eng sur vek mai. Ka thil hmuh hrim hrim kha a hlauhawm zawngin ka hmu lo va, a nelawm em a nelawm vek em em zawk a ni. Chutianga ka awm lai chuan nula hmel tha tak mai pahnih hi an lo kal a, anni pahnih chu min hre sang mai hian ka bulah chuan an rawn awm a, mite chu an rawn be siam siam mai. An hmel a thain an nel awm a, an rimte chu a tui bawk nen, kei chu an bulah lo chuan ka awm thei lo chu a ni ta ber mai. Chutiang chuan ka mutthilh chhung zawng chu mumang chu ka lo nei a, Ka harh leh chu mak deuh mai hian khua ka lo awm tawh nih chu. Ka chunga thil thleng chu ka hrethiam lo khawp mai a, ramah kan riah lai khan engtin nge ka lo awm a, chutia kan harh chhuak khaw chhunga ka lo awm daih mai te chu enge ka chungah thleng tih chu ka chhungte leh ka ramriahpuite ho chu ka zawt nasa mai a, anni chuan engmah chu chiang takin min hrilh tha duh lem lo a ni. Mahse, tlemin ka taksa te a chak chho ve deuh ta tih ang chuan hetiang hian min hrilh ta alawm. Khatia zani mu kha i tawng vai nasa mai a, kan han au thin che a tha deuh hian i ei a, insiam rem rawh kha i tawng vai nasa lutuk, i pangdel a rem lo a ni ang te kan rawn ti thin a. Kan sawi ang chuan in che hrut a, a hnu deuhah chuan biak nei ni awm tak hian i tawng leh mual mual thin a. Mahse, zing lampangah chuan tha deuh hian i muhil ve leh ta mai a ni. A tuk zing kan han tho chu tuk danga a tho hma ber ni thin kha i harh thei ta reng reng lo mai a. Tuk thuan tur kan peih pawh chuan i la mu hnar suk suk mai. Kan zinga upa deuh ho chuan kan kai tho ange an rawn ti a, mahse i harh thei ta si lo. I thawk vel erawh chu a pangngai viau mai a. Tichuan, kan mang ang ta pheng chuan kan kai harh zo si lo che a, kan ri te ho kan pun a, khaw chhungah kan zawn haw ta tawp mai che a ni. A tuk tuk leh tlai lampangah i rawn harh ta chauh a nih kha, min ti ta mai a nih chu. Khati hun chhung zawng khan ka mumang ram lampang atang khan ka harh chhuak zo lo nge ka harh chhuak zo lo nge ni ang a, khang nula rimtui leh hmel tha em em ka hmuh te khan harh chhuak lo turin ka taksa kha an ti danglam zawk ni ang le ka ti thin a. Tin, tlai khat hemi kumah tho hian Khatiang thil ka tawn tawh hnuah khan ram pawh ka riak tawh lem lo. Kar tawpah chuan chawhmeh vel la turin lovah chuan ka va kal ve leh mai mai a, ka tei ka tei mai. Chutia buh kar vel leh mai an hmun kan chinna lai deuh vela thlai rah te lo leh an hnah te lapa ka tei kual lai chuan ka hnungah hian ka mumanga Ka mi hmuh te, nula pahnih te, kha mite rim ang tak mai kha a rawn awm ve zel mai ni hian ka hria. A chang phei chuan an tawng ri ni awm tak te pawh chu hriat tel chang ka nei thin a, rang tak hian ka hnung lam chu ka hawi phei thin. Mahse, tumah reng reng chu ka va hmu ngai si lo va, a mak ka ti teh sin. Tlaia ka haw kawng kawng tluana keimah ka kal lai phei chuan ka hminga min rawn autu hi ka hre leh thin a, mahse a aw chauh hla tak atanga min au ri hi ang ka ti ber thin. Chutiang chuan kawng tluan hian min zui haw a, anmahni tak erawh hmuh ka nei ta lem lo a ni. Chutiang thil ka tawn leh hnu tang phei chuan keimahah chuan hlauhna mak tak mai hi a awm a. Tlangval ramhnuai vela va che ve tak thin kha chumi kumah chuan kum tawpah thangkam hun vel bawrah pawh chuan ka thiante rual lo chuan ka tui thei ta der lo mai. Rei tak thung rei tak chhung chu ka thiante an tel loh phei chuan ramhnuaiah chuan ka tei vak lo a ni. Mahse a hnu zelah chuan min tihbuai chhunzawm ta lem lo va. Kei pawh chuan ka nun chu pangngai takin ka hmang chho ve ta a ni. Khami tuma ka awm dan erawh kha chu tun thleng mai hian mak ka la ti a. Khatianga tui leh chaw pawh ei leh in miah lova ni hnih dawn mai ka muhil ringawt mai kha. Thil mak loh han ti rual pawh ni lova ka taksa a hnuah a chak lo emaw natna dang ka nei maw awm pawh a lang chhuak leh chuang bawk si lo. Ramhuai hnathawh ni turah ka ngai ve tawp mai a ni. Thankunga te in bai zo siam mawi a. Tun tuma kan unaua kan thil tawn ka han tarlan tur hi thil hlauhawm tak ni lem lo mah se la, a dangdai ka tih ve em avangin tun tum chu ka han tarlang ve teh ang. He thil kan tawnna hmun hi Lungleiah mi in lua kan awm laia kan thil tawn a ni a, a makin a dangdai ka ti khawp mai. A inneitute hi tunah hian engtin nge an awm tak zel ka hre ta lem lo va, mahse a dik takin ka rawn sawi mai ang a, veng hming vel erawh ka tarlang dawn lem lo a ni. He in kan luah dawnah pawh hian ka u hian a tui lo ang reng khawp mai a, a chhan chu heng lai Pu Thankunga te inawmna lai vel hi tun hma phei chuan drugs addict ho tamna a ni a. Hemi tum kan awm lai vel pawh hian tam tak chu ni tawh lo mah se engemaw changa han inhawr khawm leh te an ching thin a. Tin, zanah phei chuan buaina siam hi an awm deuh ziah ti ila kan sawi sual awm lo ve. Chutiang vel te a nih avang chuan ka u chuan luah chu tui chiah si lo. Mahse, kan pawisa nei mil tawka luah tur chauh Venglailiah chuan a awm mai thei bawk si lo va, tui lutuk lo chuan Pu Thankunga te in chu kan luah ta ringawt mai a ni. Kan unau chuan kan awm ve ta zel a, kei hi pawl 12 ka nih kum a ni a, ka u erawh hi chu BA second year a zir lai a ni a. Kan unau hrim hrim hi lehkha zir lampangah hian kan tluang a, nuam pawh kan ti viau bawk. Ka u phei hi chu an school ah hian pakhatna lehkha zir chhung zawng hian a ni deuh char char mai a, Mizoram pum huap ang chuan ni lem lo mah se la, tun thleng mai heti thleng mai a zir chhung hian pakhatna ni lo hi a nei ngai bar lo va, a vannei siamin Police SI ah khan a inziak tling ta hlauh bawk nen Keiraw chu tun thleng hian hna ka la nei lo thung. A thupuiah lut dawn ta ila. Chu in kan lu atang chuan a thla thumna vel a ni ta awm e. Term exam kan hnaih tawh avangin kei pawh chuan lehkha chu ka zir ngawrh khawp mai a. Zanriah kan ei kham a puarte tlak fel hi chuan kan room ve ve ah kan lut a. A chang leh pakhat zawk zawk chu sitting room ah chuan lehkha zirin kan awm thin. Thawm dang ka ngaih thei vak lo vang hian kei chu zan rei lampang deuh hlek tawh hi lehkha ka zir tan hun a ni thin a. Mahse hemi zan hi chuan ka thiam loh chu a la awm nual avangin thiam hman ka duh si a, ka zir tluk tluk mai. Tichuan zan dar sawm chho bawr velah chuan Ka u nen chuan thingpui in turin kan chhuak a, thingpui chu kan in a, zunram te kan thiar a, tui te kan in hnuah chuan kan room ah ve ve chuan kan lut a, lehkha chu kan zir leh ta mai a ni. Chutia rei vak lo kan thut leh hnuah chuan ka zun chu a rawn chhuak ta tlat mai a, ka u lehkha zir thawm pawh chu a reh ta dat mai. Ani hi a chawl nge niang aw ka ti a. Kan inthiarna hi tukverh veranda ah hian a awm a, chutah chuan chhuk thlak ka tum a, ka u thawm a reh takah chuan ani hi zunram a thiar amawni le ka ti a, biak pawh be lawk lem lo chuan chulai bathroom awmna lampang chu ka pan thla ringawt mai. Ka thleng thla chuan kawngkhar chu han hawn mai hi ka tum a, A inkalh erawh a inkalh lem lo va, mahse toilet chhungah chuan tuimawiin lehkhabu a chhiar a, a ke ri deuh a keu ri deuh sawk sawk ang thawm hi pawn atang chuan ka hre ta tlat mai ni chu. Ka kal thla lai pawh chu ka ding chawt mai a, kawngkhar tlema inhawng kau deuh atang chuan ka va en thin, tunge a nih chu ka va hmu thei lo va, mahse a lehkhabu keu phe deuh lap lap chu ka va hmu a, ka u chu ni mai turah ka ngai. A rawn chhuak ve mai ang chu maw? ka ti a. Engah nge maw? Toilet ah kher kher te lehkha zuk zir le? ka ti a. Thlang lampanga tlak dal an siam railing chu ka vuan a. Kan kawmthlang lampang chu a lo eng ve deuh iar bawk nen ka hawi vang vang mai. Chutih lai chuan ka hnung lampang atang chuan ka u chuan I la zung zo lo mi? mi rawn ti a, ka hnung lampang a room kawngkhar bul atang chuan a rawn chhuak chiah tih hriat tak hian a kawngkhar a khar tha lai leh ka lampang a rawn hawi thla chu ka han hmu chiah bawk. Aw, nangmah zawk a ni lo mi? Ka nghak reng che a, ka ti a, chutih lai chuan chhung lampanga thawm awm reng chu a tawp ta dat mai. Kawngkhar chu a inkalh lo vangin ka va hawng nghal a, a chhungah chuan ka va lut a, tumah reng reng ka va hmu lo a nih chu. Pawnah chuan ka chhuak a, ka u zawk chu ka en leh a, nichina a chhunga thu reng kha nangmah i ni lo mi? Kawngkhar i khar phui bawk si lo va, i zung lawk anga i rawn chhuak leh dawn ni mai turah ka lo ngai sin ka ti a, ka u chuan a teuh lo mai a, hei ka rawn chhuak ve chiah alawm, i reh ta vang vang sia, I zung anga i rawn lut leh tawh zawk emaw ka ti zawk asin a rawn ti a, kan pahnih chuan mak kan ti dun teh asin. Tichuan kei pawh chu toilet ah chuan ka lut a, zunram te ka thiar a, engmah sawi tawh lem lovin ka room ah chuan lehkha zir turin ka lut ve leh ta a ni. Hemi zanah hi chuan engmah tawn kan neih chhunzawm ta lem lo va, amaherawh chu a mak erawh ka ti viau mai, sawi erawh ka sawi nawn ta lem lo va. A tawi zawngin sawi ta mai ila, exam te kan zo va, exam chawlh chu chawlhkar hnih lai mai a awm dawn avangin ka u chuan inhlawhna te zawng ve ila, inluah man thla khat thla khat man daih tal te pawh i lo hlawh chuan a tha alawm a ti a, kei pawh chu ka u thusawi chu hnial lem lovin nitin mai chuan In sa te leh bungraw thiar te chuan ka inhlawh ve thin a, hreawm han tihna em em pawh ka nei lo. Ka u erawh chu college chu an la chawlh ve lo vangin a kal chhunzawm ta zel a. Chutiang chuan kan chawlh neih hun chhung chu kan hmang zo dawn ve ta der mai. A kar hnihna kar tawp lampang a ni tawh. Hnathawk thang lutuk ka ni bik lo va, ka chau ve tawh khawp mai a. Zanah hian ka u chu men pawh ka menpui vak peih lo, kei chu ka mu deuh tawp mai thin a, zan dar riat leh chanve bawr velah hi chuan ka mu deuh ngei ngei thin a ni. Zan khat chu chutia ka mu chu ka kawngkhar chu a rawn kik dawt dawt mai a, ka u zawk chuan Siamte rawn hawng teh a rawn ti a, kei pawh chu phak deuh mai hian ka tho chhuak a, kawngkhar ka kal chu ka va hawng a, Enge nia? ka ti a. Tunge nichina ka pindan kawngkhar rawn kik chhen kha? a rawn ti a. Kei lah ka phak deuh chuap mai. Kan zimar vel chauh a ni bawk si a, sawi tur chu vang teh sin. Ka hre nang, kei chu hei ka muhil char char lawm ka ti a. Kawngka pui lampang chu ka hawi phei thuai a, socket ball chuan chung lampangah chuan a lo inhawlh kalh va va mai bawk si. Tukverh vel te chu kan han en a, khawi lai mah chu inhawng a awm lo. Toilet lampanga chhuah thlakna tur tukverh erawh kha chu a lo inhawng a, tukverh pawh ni chiah lovin kawngka pui khar khat ang hi a ni mah zawk. Chunglai velah chuan mihring a rawn lut a ni anga tiin kan han hawi vel a. Mahse, khawi lai mah chu mihring han lawn liam theihna tur a ni si lo. Ka u lah chuan a sawi hmang chuan a vawi thum rawn kik na a ni tawh a, ka rawn hawng nghal a. Kawngkhar ka hawn hma lawk pawhin a rawn a la rawn kik char char. Nang mai ni emaw ka ti a, a hma phei chuan ka hau ka hau ringawt a, a chhuah pawh ka chhuak chho miah lo a ti bawk si. Mak ti deuh mai chuan kan unau chuan kan thu reng mai a, thingpui va lum mai teh a ti a, kei pawh chuan in chu ka chak ve deuh tho vangin thingpui chu ka va lum a, kan in leh ta a ni. Hemi zanah hi chuan engmah thil tawn hi kan neih chhunzawm ta lem lo va, amaherawhchu kan thil tawn kan thil tawn vel dan hi thil pangngai chiah lo chu awm a nih rinna ka nei ta tlat mai. A hlau erawh zawng ka hlau lem lo va, a mak ka tihna chu a nasa zawk awm e. A tawi zawngin sawi ta zel ila, sikul pawh chu kan lut ve leh tawh a, thiante ho pawh kan inah chuan a rawn chuang kai ve tak tak thin. Unau mai awm kan nih avang hian an nun hi an rawn hmang zalen ve deuh thin a, thenkhat kan inah chaw ei ta mai mai te pawh chu an awm thin a, chawhmeh tui hnai tak lo hmehpui thei lo mai ila a nuam kan ti ve viau thin. Zan khat chu kan thianpa pakhat chu in inah hian ka riak mai teh ang a ti a, ka khum a te si a, kan pahnih chuan kan mu thei dawn si lo va, thutthleng se hi kan pawh zawm anga kan mu mai dawn mi ka ti a, a pawi hlei nem a ti a, tichuan thutthleng se chu kan pawh zawm a, kan mu ta a ni. Ka u pawh chumi zanah chuan a thiante ho inah chawiin a chhuak a, a rawn haw chuan lehkha pawh zir lovin a mu ve ta mai niin ka hria. Kawngkhar chu keiman ka va kal a, tichuan kan thianpa nen chuan thutthleng zaiah chuan kan mu ta a ni. Zanlai a pel tawh awm e tih velah chuan ka thianpa kan ina rawn riak pa chuan che chul chung hian tho teh tho teh tih pah chuan mi chu a sawi deuh lawp lawp mai i keipawh chu ka harh chiang khawp mai a. Zanlai ni bawk a thawm dang reng reng chu han hriat tur pawh awm lo. Motor tlan ri tak ngial pawh ral hla deuh taka mi lo chu engmah hriat tur awm tawh lo va. Kan ding chhuak a, enge ni a? ka ti a, a ngaihna chu ka hre lo khawp mai. Ka thianpa chuan ka pindan kawngkhar inhawng deuh huang mai chu kawk a, enge kawngkhar inhawng sawi hlau ami? ka ti a, ani chuan ni lo, mi an lut a ti ta mai ni chu. Zanlaiah chuan engemaw ti tiin a lo harh ang a, a mit vai velin engemaw thil a hmu sual mai mai ni turah chuan ka ngai a. Ngaihthat lohna pawh nei chuang lo chuan ka lu chung ka lu chung luk a awm. Ka ren awnna chu ka han hmet a, a rawn eng a, keipawh ka room chhungah chuan ka han lut chho ta nghal a. Kawngkhar chu kan mut dawnah khan thli hian a chhem a, a inkhawn deuh reng thin avangin ka khar thlap kha a ni si a, tlem chuan mak chu ka ti ve deuh. A chhungte chu ka han en fel a, khawi lai mah chu han danglam ei a awm bawk si lo. Mak chu ka ti khawp mai a, ka thianpa bulah chuan enge ni hmu a ka ti a, a inthlahrun hmel ve khawp mai. A hnu deuhah chuan engmah ka hmu lo, ka mit vai ni dawn kha a ti leh ta ringawt a. Mahse kei chuan engemaw taka hmu ni tih chu ka hria, a inneitute kan awm avangin engmah chu chiang takin min hrilh duh lo mai mai zawk a ni tih chu ka hrethiam reng. Kei pawh chuan engmah chu zawh chhunzawm tawh lem lovin kan mu leh ta a ni. Kan thianpa chu hemi hnuah hian tlai lampanga kan thian dangte an rawn pen tum pawh hian a rawn kal tha duh ta vak lo va, eng emaw tak hlo a nei ni tih chu ka hrethiam reng. Tin, kan thian dangte bulah chuan zanlaia thil tawn chu a lo sawi bawk a. Mahse, amah ngeiin ka bulah a sawi loh chuan ka awi lo ve a, ka ti deuh tlat mai si. Chutiang chuan tum khat chu school ah kan inkawm fal deuh lai chuan kan thian ho kan awm lai chuan a thil tawn chu ka zawt ta alawm. Inthlahrung reng reng suh, keini pawhin thawm chu kan hre ve thin tho alawm. Mahse, i hmu anga an taksa leh an pian hmang ang han hmu erawh vawi khat mah kan nei lo thung, ka ti a. Ani pawh chutiang ka sawi takah chuan a inthlahrung duh ta bik vak lo a ni ang. Hetiang hian kan ina rawn riah tuma a thil tawn chu a sawi ta alawm. Khatia kan mu kha, i u lo haw hma khan ka mutthil a chhuah teh reng nen kawngkhar vel i va hawn sak a, i kal leh chhung vel khan ka harh ta kur mai a, ka mu meng reng mai. Chutih lai chuan zan chu rei zel a, kei lah chu ka harh tial tial mai. Thlang lampanga in toilet kawngkhar kha nih hian ka hria, kut tin a khawn karh karh ang mai hian a ri leh chhak chhak thin a, ka zuk hawi thla thin, tumah zuk hmuh ka nei bawk si lo va. In thil zar eng emaw hrui deuh velin thlichhem zawngin a khawng che ni mai, a khawng ri ni mai turah chuan ka ngai a, ka ngaihsak lutuk lem lo a ni. Mahse, a hnu deuhah khan mutthilh chhuak hian min rawn zem ve ta chiai chiai a. Mahse, ka la muhil chiang chiah lo tihah chuan thlang lampang kawngkhar inhawn deuh huau reng khat atang khan mi pakhat hi a rawn lut chho hian ka zuk hmu tlat mai a. A rawn kal hnai chho zel a, tichuan kan ke lampangah khan a chhuk thla a, ka ke zawnah chuan a ding ta chat mai le. Khatih lai khan khua kha lum em avangin rizai khan ka inkhuh lem lo va, chutah ka ke a lawr chinah khan a kut khan a rawn man ta thut mai nih kha. A tirah chuan i u ni turah ka ngai a, a rawn a rawn fiamthu ve deuh ni turah ka la ngai mai mai a ni. Mahse a khai kang ti tih ta mai a, tin a kuta min han vawnna chu vur a indeh ang mai hi a ni. Ka taksa ah chuan a hit lut ngat ngat mai a, ka hlau ta lutuk a, Tin, mak deuh mai chu khatia ka rawn sawi vak vak hma che khan ka ke a manna chu thla a, kawngkhar kha a tirah chuan a inhawng miah lo, a kal tlang a, tichuan chhung lampanga a luh hnuah a rawn hawng leh ta a nih kha, a mak ka ti teh sin. Khatia kawngkhar a rawn hawn leh hnuah chiah khan a ni, nang pawh ka rawn sawi tak che, tiin kan thianpa chuan kan ina rawn riah ṭuma a thil tawn chu a sawi ta a ni. Kei chuan mipa nge nih hmeichhia tiin kan zawt leh a, ani chuan mipa nih leh hmeichhia nih chu ka hre lo va, mahse hmeichhia han tih tur atan chuan a taksa kha lian mah mah. Tin, a sam kha hmeichhe sam ang chen vel hian a dar vaw phak tur ang vel hi chuan a sei niin ka hria, hmeichhia nih nih chuan a nu lian ngawt ang a ti ta a ni. Eng emaw tak hriat belh chu ka chak ta tlat mai a. Kan kawm vak lem loh, kan inbul bawr a awm ve. Zosangkimi kan ti mai thin a, chu nu chu eng emaw tak hriat a nei nih ka ring a. Ani hi chu helai venga piang leh seilian a nih avang hian eng emaw tak hriat chu neih ka ring a. Kan thian ho chuan kan kawm tlang nel chho va, hetiang hian kan inluah lai meka thil lo thleng tawh chu a sawi ta alawm. In inah khuan a hma chuan mi hrang hrang an awm kual ve thin a, mahse engtik kum chiah nge ka hre ta lo. Keini pawh pawl kua kan zir lai vel ni tain ka hria. Khawchhak lampanga mi thian ho hian an rawn luah thin a, chutah chuan an thianpa pakhat chu Ruihtheih thil duh ve deuh mai hi a ni a, in inchhungah khu chuan a boral chiah lo. Mahse, kan veng huam chhung tho a thlang lampang deuh drugs addict ho pawh an awm ve na thin. Khang laiah khan zana chhuak chu a rawn haw ta si lo va, a tuka thianten an zuk zan chuan a ruang an zuk chhar ta ringawt mai ni awm e, tiin Zosangkimi chuan chunglai Kan in lo luah tawh te chunga thil thleng chu a sawi ta a ni. Tin, a sawi hmang chuan chu pa chu samsei ker deuh chiat mai hi a ni a, a hmel pawh a chhe lo a ni awm e. Amaherawh chu a nun dan khan a zir miau lo vangin ngaihzawng erawh chu a neih awm ka hre miah lo tiin a sawi bawk. Chutiang thil te kan han hriat takah chuan ka hlau zual ta khawp mai a, ka u bulah chuan kan thil tawn thin leh kan thianpa thil tawn te chu in lo luah tawh tu te chunga thil thleng chungchang te chu ka sawi ka sawi thin a, ka u erawh chuan a hlau lutuk lem lo. Nikhua te rei zel a, eng emaw chhan hrang hrang avang chuan kan inah chuan awm reng chu a rem ta si lo va, hmun dangah chuan kan insawn chhuak leh ta a ni. Mahse tunah chuan chu in kan luah pawh chu thiah darh vek a ni tawh a, engtin nge an awm tak zel tih erawh kan inneitute ngei pawh kha ka hre ta lem lo va ni. Mitthi tawh thla ka hmu bai Zonunmawi. Tun tuma ka thil tawn kan tar lan tur hi ngaihnawm in tih zawng a ni angem ka hre chiah lo va, amaherawh chu ka mit ngei ka hmuh ka tawn a nih ve vang hian hun leh ni te chu liam deuh tawh mah se han tar lan ve hrim hrim hi ka duh a, thiam lo tak chungin kan ziak chhuak ve rawih mai a, hetiang hian bul in tan phawt mai teh ang. Hetiang thil ka tawn hun lai vel hi kum ruk kum sarih chho bawr vel chu ka ni ta awm e. Ka la naupang viau nain kei hi ka rilru hi a chak nge pawh ka hre lo. Naupang te ka nih lai thil thenkhat hi han hriat chhuah leh nawlh chang te ka nei thin a. Khawimaw hmun kal tawh ang ta taka inhriatna te hi thlalak hlui ka nen te hian kum naupang tak ka nih lai mi te a ni leh nawlh mai thin a. A makin a dangdai khawp mai. Kum ruk kum sarih mi vel lek chuan i hre thei dawn em ni? In lo tih palh takin chutiang chu kan tarlang hmasa a ni e. A thupuia ka vuah tak ang khan hemi tuma ka hmuh hi A boral tang hian chawlhkar thum vel lai a liam tawh awm e. Kei hi hmeichhia ni mai ila, mipa hi ka naupan lai chuan ka zui nasa em em a. Min chhangtu chiah ka u hi mipa a ni a, a hming chu Saka a ni a, Sakte tih hian an koh mai thin. Kan inzui nasa ve em em thin a, kan rawl thar chhoh i ti mai teh ang. Ka tleirawl lai tihna a nih zawk chu. Khangvelah pawh khan ka u hi thingtlang mipa naupang ve tak mai hi a ni a, ramhnuai kal te hi hrat em em mai thin. Khangah te pawh khan ka kal phak theihna chin angah hi chuan mi hi hruai ve zel thin a, mipa nun chan pawh hi ka hre viau mai. Thiante ho nena inkhual lem tih vel ai kha chuan ka u kalna pianga zui kha ka ti deuh chawt mai thin a ni. Hetih lai hian ka u chu kum gua emaw kum sawm bawr vel a nih tawh ka ring a, kei chu sawi tak ang khan kum sarih vel bawr ka nih hmel e. Tichuan nikhat chu sikul kan chawl a, inrinni pawh ni zawk mai thei. Ka u chu lehkha chai hi hrat em em thin a, a lehkha chai chaina ah chuan ka kal ve thin a ni. Khawlu lampangah hian tlang nuam deuh mai kan nei a, chulai chu thli tam thin bawk nen khatih hun lai kha kum 28 chho bawr vel kha a nih tawh ka ring a. Tunlai ang ten thir hrui zam hnawk te kha a la tam lo bawk a, a hnawk ber zawka chu thingkung kha a ni mah zawk a ni. Khang khan kan la te a lo hrut chat thin a, kan thin hi rim thei em em a. Khawla kha khawla pangai hi kan hmang mai thin a, khawla pakhat man pawh kha kan nei ngai mang lo va. A chang phei chuan ka pi la hlum te hi ka u nen chuan kan ru chhuak thin a ni. Chutiang khawp chuan kan unau chuan kan inzui nasa ve a. Tichuan, tumah khami tlaiah khan lehkha chai chai kha an awm ve vak pawhin ka hre lo. Kan unau chauh khan kan chai a, ka uin ti ang a tih hi chu ka hnial ngai lo a ni ber mai a. Chutih lai pawh chuan kan unau chuan kan awm ta reng mai. Khua kha dur nge a tlai ve hrim hrim ta pawh ka hrethiam ta chiah lo. Chulai a thlang deuh lawkah chuan Bethel-na Waiting shed kan tiang deuh te hi han thut hul mai mai na tur hi an sa a, bang pawh nei lem lo, a chung deuh tawp hi awm a ni. A chhak deuh chu phul vek a ni a, tlem lai deuh chuan ran te an tla tir thin a, mahse chawpeh tura van lai a nih avangin a ramhnuai lampangah ran chu an khalh lut vek a ni hetih lai hian. Chulai phur hmunah chuan kan unauin kan thu a. Ka u chuan a la hlum chu lung hian a delh bet a, lehkha chai chu amahin thlir a chhem tha bawk nen a kang va va chu kan en reng mai. Chutih lai chuan kan hnung lampang atang chuan khuh kharh kharh thawm hi a rawn ri chhuak a, lehkha chai chai rawn kal ve tur an ni ang a tiin ka han hawi chho va, ka u phei chu a rawn hawi chho ve pawhin ka hre lo. Chulai a chhak deuha thing lian vak lo Khiang ngo kan tih ang chi kha ni tain ka hria a, in chung chen vel in chung chen vel tawk tur te chu a awm a, chumi bulah chuan a pian hmang vel khan en mai chuan chawlhkar thum vel liam ta boral tawh venglai hawl deuh ami Peter chu a ni tlat hian ka han hria a, ani kha tawngtai taima deuh mai a ni a, helai sawi tak ang khan kan thlang deuh va Bethel chawlhbuk an tih ah pawh hian vawi tam tak ka hmu tawh thin a. A ni lo pawhin pitar dang an ni ang a, an tawngtai duh a ni ang a tiin ka u chu ka kheuh zauh zauh a, eng nge ni a rawn ti a, khi mi an tawngtai duh a ni ang, kan kal chuan dawn a mi ka ti a, ka u pawh chuan a la hlum chu huan vat a, tichuan mi an awm ka tihna lampang chu a hawi chho ve nghal bawk. A hma luk khan khan hawi chho pawh khan a la awm reng kha a ni a, mahse ka u chuan a han hmuh chhunzawm ve ta reng reng lo a nih chu. Tumaw rawn tangtai dawn tumah an awm loh khi a rawn ti a, kei pawh chu ka hawi chho ve leh nghal. Khiang kung bulah khan a ding reng kha a ni si a, a chhak vel lah phul hmun vek samfai that em em bakah thal khawro lai a ni bawk a, han birukna tur chu a awm lo hrim hrim. A biruk theihna ber tur chu khiang thing phen chu ni mai a, chu lah chu mihring em han hliah tura lian a ni bawk si lo va. Khan hawi chho a ding meuh chuan kan en vel a, a rawn khuh kharh te kha i hre ve lo mi kan ti a, ani chuan engmah ka hre ve hleinem a ti ta mai ni chu. Mak chu ka tiang reng khawp mai a, tichuan ka u nen chuan lehkha chei chu kan chaih chhunzawm leh ta a ni. Nikhua chu tlai zel a. Zanriah bar turin an fate an au lang lang tihah chuan keini unau pawh chu tlang atang chuan kan inzui haw thla a ni. Chutih lai chuan khua chu la thim em lo mah se, khawm dan khan a zir chiah lo va, ruah chu sur lo mah se a thim deuh khui mai. Kan chhuk thla zel a, hnung lampangah chuan mi rawn zui thla tu hi awm tlat hian ka hria. Khan hawi chho va, khiang thing bula ding a pian hmangah pawh a hma ka hmuh nen khan danglamna awm reng reng lo chuan mi rawn zui thla leh a nih chu. Kan hawi chho lai tak chuan a rawn pen thla chhut chhut mai a, ka u chu u kan ti a, vawi hnih lai mai ka au va, a rawn hawi chhoh chuan khi khi nu khi lawm ni chin a ka hmuh kha ka ti a, ka u pawh chuan chumi tum chuan a hmu ve ta ngei a, ding chawt chung chuan a en ve reng mai. Ka nunau chuan Kan thil hmuh chuan mi chu a thawng viau nge ni? Ka u chuan, Ihi, khi nute chu a thi daih tawh si a, a rawn ti chhuak ta mai nih chu. A hmel chu kei pawhin mi thi tawh. Chawlhkar thum vel liam ta mi Peter kha ang ka ti tlat mai a. Ani pawh chu ka hmu ang tho chu a hmu ve tih a tawngkam atang chuan ka hre reng bawk. Tichuan ka u chuan ti rawh i haw vat ang a ti a, tlan hlirin kan in chu kan thleng ta a ni. Hemi tuma kan thil hmuh hi sawi tak ang khan han hlauhawm em em ni lem lo mah se la, kan thil tawn kha a dangdai ka ti ve viau mai. Tin, keini unau chu hemi hnuah hian tlai tak takah lehkha chaih chaihin kan awm ta ngai lo va, midang pawh lo tawng an awm ve nual mai. Kan thianpa pakhat Keimahni ai chuan, keimah ai chuan kum hnih velin a upa awm e tih pawh chu tlaiah chuan lehkha amah chauhin a lo han chaih a ni ang chu. Chuti amah chauha chaih lai chuan a hma ka sawi tak, kan thlang deuh a awm chawlhbukah khan hmeichhe pakhat hi a rawn kal lai pawh hriat loh hian a lo thu reng mai a. Tawngtai ni awm tak hian tui em em mai hian a phun bul bul mai a, a ban te chu a phar chhuak a, mak a ti khawp mai a, a thut kun deuh tlat avangin tunge ni chu a zuk hmu thei chiah lo va, mahse a pian hmang vel chu ngun thluk deuh a en chuan kan thianpa chuan mithi tawh chawlkar thum vel liam ta mi kha a ang a ti ve tlat mai. Hei hi a hranpa kan zawh pawh ni lem lo va, a hnu daihah lehkha chaia kan awm khawm leh tumin chumi tuma a thil hmuh chu a sawi a, tin a thutna lai chen te chuan mi kawh hmuh vek bawk. A kawr hak rawng eng nge ka ti a, ka u pawh chuan a ngaihven ve viau tawh mai. Chunga an sawi vel pawh chuan kan mi hmuh nen khan a inang kan ti khawp mai. Tunlai ang hian phone te lo nei ve tawh ta ila, thla te lo la ila, eng emaw tak thil pawimawh tak a nih theih dawn vei teh reng nen. Tin, kan thianpa chuan a sawi hmangin a rawn kal lai awm reng reng ka hre lo. Khalai te chu khatih lai phei chuan thal lai ni avangin hnim han to pawh a awm bar lo kha a ni a. Mahse, kha pitar te kha mak lutuk a rawn awm thut mai ni, a ti a. A tawng chu a sawi danin pakhat mah chutiang chuan a tawngtai tia han sawi tur pawh pakhat mah a hre chuang lo a ni awm e. Amah chuan a phun bul bul reng mai a, a hnu deuhah chuan kan thianpa chu a hlau ta deuh tlat mai a, a chhakah chuan a tawlh chho hret hret a, a sawi danin a hnu lawkah ka kal liam a, mahse tunge ni reng reng tih enchian tumin ka let leh nghal thuai a, chutah chuan tumah reng reng an lo awm ta lo va. A awm lai ai mah khan chutia lo bo thut mai chuan min ti hlau zawk a, tlan hlirin khaw chhungah ka tlan chhe haw tiin a sawi nghe nghe a ni. Kha kan mi hmuh kha thla a ni thei mai angem le?